In channel thlirtu zawng zawng Nazareth Isua Krista hmingin chibai ka bukin malsawmna ka hlan a che u. Vawiin Pathian thu tlem azawng sharing neihpui cheu ka duh a. Thiam avangin Pathian thu hi kan sawi ngai lo a, hriat thuk em avangin rinna kal thui tawh em avangin kan sawi kher lo. Thu chu hril rawh, a hunah pawh, hun lohah pawh tiin a sawi zel a, zil la fuih rawh ti. Timothea thawn ni bung leh chang hniah chuan a kim loin Pathian thu hi kan hria, kim loin kan hril bawk thin. Korinth thawn khat bung 13 chang kua, Psalms kum kua paruk chang hnihnaah chuan nitin a chhandamna thu hriat tir rawh u ti. Pathian thu hi hrilh tlak puan darh zel tlak a nih avang leh thupek a nih avangin kan ril em em loh pawn kan puan ve zel hi a tul a, chu chu ringtu than nan pawh a ngai a. Tin, mite hmah Lal Isua Krista leh thui kan zahpui a remchang lo. Mathai bung sawmchang 32 ah chuvang chuan vawinia hian ni ang angin Paula chuan ka nih nih ka ni ta a tih ang khan sharing tawite kan nei ang. Mapui Ebenezer he channel thlirtute malsawmna ka hlan mawlh mawlh che u a remchan dan ang zelin like, subscribe khang zawng zawng pawh hi khutah awm sela. Vawinia hianin he Pathian thu hi keimah nun ramah hian a cham nasa em em mai a, in tan pawh pawimawh ve ka ring a. Israel fate khan harsatna an nei a, hmelma an hneh lo a, an ram te pawh laksak an ni a. Chumi hunah chuanin Israel te tana zawlnei ropui, ram rorelpuitu Samuela hnenah an kal a, ani chuan rem a lo ruatpui tiin sawi ta mai la. Chutiang chuan rem a ruatpui Israel fate an hmalaknaah chuan engtin nge an tih le? Ṭahna ruam, lungngaihna ruam an zawh lai chuan eng nge maw an tih le? Thil pahnih, chawhngeiin Pathian lam an hawi, sual thupha an chawi. Harsana kan tawh hian ani Pathian hnenah an tluk lut mai hi a pawimawh hmasa a ni. Lalpa hnenah tlu lut phawt mai ila Pathian thu kan hmu ang chiah khan Pathian hnenah an tlu lut ila mahni in en fiah ila sim ngai awm em paih bo ngai awm em hlih thlak ngai awm em thupha chawi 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 chungin Lalpa lam kan hawi hi ngai thin Samuel kaihhruaina hnuai zelah chuan tiang chuan Israel fate chuan thupha chawiin an tawngtai a chawhngeiin Lalpa Pathian chuan a hmangaih Israel fa tisual ve thin a duh lo zawng awm thin te chu Hmangaihna zawkin rem a ruatpui ta a, enge lo thleng ta? Pathian tan chuan engkim tih theih a ni. Hmelma do ral hneh turin Lalpan khawpui ri nasa tak mai a hmang a, chu khawpui ri chuan hmelma te a tibuai zo ta a, chuvang chuan hmelma do ral chu an hneh phah ta a ni tih kan hmu a ni. Ebenezer hei leh chen Lalpan min pui a ni tih hi chu hmelma te an hneh avang chuan Maw Samuela'n Mizpe leh Sen inkarah lung a la phun ta e, Ebenezer, hei leh chen Lalpan min pui a ni tih thu mawi tak hi lo chhuak ta. Mizote zinga Idol judge hmasa ber Pu Robina'n he hla hi mawi takin a rawn ziak chhuak a. Besi te pawn an sa in ngaithla tawh ang, mi hrang hrangin an sa. A va han ropui teh reng em. Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni. Chutiang chuan Israel fate hmelma Philistia hun an ram lak Zik lak atanga Gat nge a ni. Kalai khan ram kan hmuh tirh a u. An ram lak sak te pawh chu an la let leh a. Israel fate chu Samuel-a chuan a dam lai khanin ro a rel sak thin, a rem a ruatpui thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia pawn he thu atang hian kan Pathian i rin tlak, innghahna tlak Jehovah a bul leh a tawp Alpha leh Omega a ni a. Lungngaihna leh ṭahna ruam i beisei loh anga Hun i lo dahin chhungkua mimala nupa kohhranah ramah khawnge kan tluk luh hmasak ang. Lalpa Pathian hnenah a ni ang, an inrem min ruatpui ang. Amaherawh chu keimahniah hian sim ngai, paih bo ngai, hlihthlak ngai awm a nih chuan Rom bung 12 kan hmuh ang khan kan taksa te pawhin kan inhlan a kan inserh hran a ngai thin. Hebrai bung 12 ah min te hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat te pawhin hlihthlak paih bo a ngai ve thin tih te pawh hi hria ila. Vawiin kan sawi tum ber zawk a chu keimah ngei vawiin nia thu puangtu rawn sawi chhuaktu ngei pawh hi kan hun hi famkim bik lo. Mahse Lalpan min hmangaih tih ka hria. Sangkha chu 63 ah khawvel eng ka hmu ve. Hun leh ni ka chhiar ka zin kawng chu ka zawh ve kauh kauh a. Tluk leh din ka fawm ve a. Vawinia hianin mite hriat loin keimah hian rumna tam tak hi awm ve thin. Chuti chung chunga famkim lo chung chuan vawiinian Israel fate khai chhuak a hnehna a siamsak ang chiah hian Lalpan he mihring tling lo, kei mi tling lo tak mai hi min hruai a, min chelh a, min awmpui a, vawinia hian a thu te pawh puang turin tiang hian rem min ruatpui zel a lo ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Nang pawhin i chiang tiraw? He hringnun hi dai buh i dai fuh char char bik lo ang. Tluk leh dinfawm chang, lungngaih chang, ṭah ni, lungngaih ni tawng ve fo ang. Engpawh ni se Pathian hmangaihna hi kan hriat chian a ngai. Pathian ṭhatna, Pathian khawngaihna hi vawiin puan chhuah ka duh em em chu a ni. I nun leh ka nun hi vawiin thleng la ngaithla thei te chu min la zuah tihna a ni tih rawh u. Kan fel ve em vawiin khawvel kan la cham bang em mi? Kan that em avangin, kan dik em avangin, kan rinawm em avang a ni ang em ni kher lo mai thei. Tunge sawi thei? Pathian khawngaihna tih hi kan thupuiah an dah hial thei ang. Pathian khawngaihna avang a ni. Ngati nge i la dam ve? Khawvel ngati nge i la chen ve? I la awm ve? Awmze neiin Lalpan a dah che a. A hmangaihna leh khawngaihna avangin a ropuiin turin a la hung che tih hi i hre nawn leh ang hmiang. Pathian khawngaihna avangin kei ngei pawh hi a ni. Sorkarah te pawh hna kan thawk ve. Ka lawm thin. Beisei ang thlap thlapin thil kha ni bik lem lo sawi ang khan kum 30 deuh thaw sorkarah kan thawk ve a. 20 23 ah Pathianin min hruai chhuak zakin Vawinia hian an lo pension ve ta. Khawvel hun leh ni ka chhiar chho zel a. Vawinia kan thusawi chiah mai hi ka chetlatna apiangah Pathian ropuina turin ka tar ve ziah. Huan lo ram a ni em a, khawi hmunah pawh kal ila thupui berah hei leh chen Lalpan min pui ni, Samuel pakhatna bung sarih chang sawmpan hi a ni zel, nang pawhin chhut ve rawh. In veng thlir rawh, in kohhran thlir rawh, Zoram thlir rawh. Engzatin nge vawiin hian mual liam tawh? Keini kohhran dawrpuiah chuan vawiin hi July ni thum a ni a, kum chanve a nih hian kum sawmnga hnuai lam eng emaw zat hian mual an liam tawh asin. Chung mite chu eng mi nge an nih? An khaw lo em a, an fel lo em a han tih ngawt chu rem lo ang. Mahse, kan han sawi duh chu Zoram khawvelah hian kum sawmnga hnuai lam hi kan va ral hnem em? Kan tih lo tur hi kan ti ve nasa aniang a ti rawh u. Thianghlim tura min kotu duang pawn kan awm hlei thei lo a. Inserh hrang tura hman tlak thlarau thianghlim hman tlak zalenna nun a zalenna tun nei tura min tih pawn kan ti hlei thei lo tam tak chuan. Chuti chung chung chuan Keipawi Lalpan min hruai ve a ni, min enkawl a ni. Psalm pariatna chang lihnah khan Pathian thu kan hmuh enge a ni? Mihring hi enge maw ni hriat reng thin ni? Mihring fapa pawh enge ni kan thin ni? Lalpa Pathian avang hian nang leh kei vawi ni thlen kan nung, kan che, kan awm. Amah atang leh amah avang leh amah atan heng thu te hi kan hmu Psalm pariatna chang liah te tiro Psalm thu tirko thil tih bung 70 chang 28 ah te. Kan hmu a ni. Amah avain kan nung, kan che, kan awm. Ebenezer he hla hian a ni, Psalm 46 ah Pathian chu kan inhuimna leh kan chakna mang an lai tanpui var tu hnai reng a ni. Kan mang an em em lai tanpui var te hnai reng chu tunge? Kan Pathian hi a ni. Alpha leh Omega bul leh a tawp. A mite hi chhanchhuahna a hre lutuk, khaichhuah dan a hre lutuk. Vawinia hian van khi lei chung sang taka awm angin Lalpana mite chu a khawngaih thin a. Khup zawi ban uai tha tawh te hi e hrem mai loin hmangaihna in, khawngaihna in, lainatna in a khai chhuak leh thin. Bible ah te pawh kan hmu ka thinlung ang pawhmi Davida ka thinlung ang pawhmi tih te pawh kha zawh dik zat zat bik lo a, che sual ve a. Thlarau chhuahsan khawpin awm ve te pawh a nia. Aw Pathian keimahin thinlung thianghlim tak sial ka kawchhungan thlarau dik tak siam thar leh ang che. Mi kalsan su ti ve lawm lawm a ni. Chutiang chu ni hring nun hi ti rawh u. Mi thianghlim zawk leh ropui zawk kan ngaih te pawh an tlu ve hnawk hnawk fo a, Samson-a te pawh mi chak kha a hun tawp lam kha a thim khawp mai. Ani pawh khanin Philistia ringlo mi hmangaihna rama lut a, a nunah khan harsatna Thlarau kalsan, Lalpana kalsan tih reng reng hre lo khawp khan khawvel nun a hmang ve aniang chu hun lai khan. Mahse Lalpana ti chak thar leh, Davida pawh Lalpana ti chak thar leh, vawiin hian kan sual chung chung, kan fel lo chung hian Lalpa hmangaihna hi a va nasa em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Samza pathumna pariatna hi, changriatna hi i hre ngai em? I hre fo tawng tiraw? Lalpa chu lainatna khat, khawngaihna khat, thin thin nel tak. Zahngaina khat tih a ni. Kan Pathian hmangaihna thuk zia. Chuvang chuan vawinia hian kei mitling lo tak pawh hi Lalpan kum 63 khawvelah min hung ve ta. Ka thian, ka rawngbawlpui tam tak ten mual min liam san ta. Engati nge kei Mapui hi min la zuah tlat le? Chhana dang ka hre lo. A khawngaihna leh lainatna avang a ni. Awmze nei turin Lalpan khawvelah hian A tana Krista tana palai atana nung ve turin min la zuah ka ngai chumi avang chuan ka phak tawk tawkin i chanchin tha puan darh nan YouTube kan tih leh thil dangte ka hmang chho ve zel bawk a. A khawngaihna avangin a ni fakla te min siam tir a, min ziah pui a. Aw, chutiang zel chuan keimah mimal nunah chuan chutiang chuan hmun hrang hrangah phak tawkin he thu hi ka sawi ka sawi thin. Hei leh chen Lalpan min pui a ni. Unau vawineah hianin Pathian thlarau chuanin he thumawl tak hmang hian a sawm ve ngei che tih ka ring a. Pathianin a hmangaih em che avangin famal neih chhun a pe che a, mualpho takin chhandamna dang a awm lo a, van hnuai mihring sak zingah hian Lal Isua Krista chauh lo chu Krista thisen chauh lo chu sual ten faina dang a awm lo a, faina dang a awm lo a, Pa hnen Jerusalem thar thlen theihna kawng dang a awm lo. Chumi avang chuan hmangaihna khat Pathian a famal neih chhun a pe che a. Chuti khawp chuan a hmangaih che a, i nun a la zuah a. Vawiin i la ngaithla thei anih chuan Lalpa hmangaihna la dawng tihna a ni. He thu tling lo tak kan puan chhuah i la ngaithla thei la hria anih chuan i la dam a, Pathianin hun tha la pe che tihna a ni. Chumi avang chuan Lalpa ka lawm e. Ka thenrual mi tam takin ka thianten aw khawvela ka chenpui te hian mual an liam tawh. Engatinge Lalpa min la zuah le? Lalpa ngatinge khawvel an min la dah le? Hei leh chen min hruai tawh, min awmpui tawh i tana famkim lo tling lo chung pawn min la zuah avang hian tiin hei hi unau thil pakhat ka sawm duh che. Pathian hian i nun i inthlir a ka hriatpui lo che. Vawiini thlenga i chhungkaw la hruai avangin i fate a la hruai avangin i nun a la hruai avangin in nupa la damtir la hruai che avang khan thil pakhat ka ngen che. Pathian hian a hmangaih che em che avangin a hmangaihna i chhang let ve dawn lo ami? I nunah khan thil hnawk a la awm tawh anih pawn, zep ruk thil tha lo Pathian duh lo zawng a ti anih pawn vawiinah hian ṭhingṭhin Israel fate ang hian thupa chawiin simin Lalpa min kohchhan hi ka lo hai der a, aw min hmangaihna hi ka lo hre chiang lo a, min khawngaihna hi ka hre chiang lo a, i neichhun Lal Isua min pek avangin Lalpa vawiinah hian I tana tangkai turin ka taksa ka hlan e tih rawm bung sawp pahnih chang khat chang hnih ah a hmangaihna leh khawngaihna avan inthawina thianghlim taksa inhlan tur Lalpan min sawm ang khan inhlan thar dawn lo ami? He khawvel hun hnuhnung lamah hian Hebrai ziaktu bung sawm pahnih ah khan kan hmuh ang khan min tinhawk apiang leh sual keimahni a bet tlat chu i dah ve ang u tih ang khan vawiin hian nang lei chhung ten i mimal nunin pa ber ni ang pawn nu ber ni ang pawn I hnawk chu Lalpa Thlarau Thianghlim zalen raltu kha i dah bo ve dawn lo mi? Nangmah chakna in theih loh pawn hei hria ang che. Israel fate hruai chhuaktu Jehovah khan tih tak zet a i dil chuan nun duhawm zawk, nun rah chhuak, a Thlarau Thianghlim zalenna leh hman thei turin siam thar thei che. Pathian hmangaihna chhang let chungin tam zawkin lo inkhawm la. Pathian hmangaihna khawngaihna hre reng chungin Pathian i lo fak leh zual tawh la. A biakin thianghlim a mi thianghlim te inkhawmna inah a mite Lalpan amah fak tura a siam. Vawiini thlenga Kohhran biakin thianghlim Kohhran tin veng tinin kan neihah chuan Lalpa lo fak ang che. Bible te lo chhiarin lo tawngtaiin vawiiniah hian turn back lo kir la, back to the Bible, back to the church, back to the cross. Lalpa hnenah kir leh ang che, hei leh chuan a hruai che a. A hmangaihna chhang letin Kohhran Thianghlim in Thianghlim te inpawlna Lalpa leh Kohhranah kir leh rawh i lo hla tawh anih chuan thil pekah pawh i lo ti tawh lo nih pawn zak miah lo in theih chin Lalpa tan sawm pakhat hlan kir leh rawh. Pathian fakna kawngah ropui te kha nei lo nih pawh i nuneih chungin i theih tawkin Pathian kha lo chawimawi rawh. Lam hi nih chuan lam rawh. Rawngbawlna hian ropui ber a awm lo, chanchin tha hi a hnukpui a ni a, chu chu hril turin, chu chanchin tha hril tur chuan chi hrang hrang tawngtai te, thil pek te leh thil hrang hrang a awm. Awle tichin kha ni se, Ebenezer Lalpan min pui a ni. Vawinia hian kan fel lo tling lo chung pawh a, nang leh kei Lalpan min khawvela min la dah avang hian lawmthu i sawi ang, i tawngtai ang, Lalpa vawinia lawmthu kan hrilh a che. Samuel Israel fate lungngai kai hruai a, rawtna siampui a, hnehna an chang a, Mizpeh leh Sen inkar ah, Aw hei leh chen Lalpa min pui a ni, Ebenezer a tih ang khan vawiin an hnehna kan puang e. Hei leh chen Lalpa min pui, kan khawvel buai leh harsatna karah hian i tana mi thar, mi tangkai hman tlak kan nih theih turin mi tam takin mual an liam hnuah min la zuah avang hian lawmthu kan hrilh a che. Min zawh avang hian i tan inserh hrang a, taksa hlanna nen nunawm ze nei i mamawh chhangtu kan nih theih nan min siam thar ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Aw unau lawmthu ka hrilh a che. Mapui Ebenezer tih hi lo thlir thin la, content hrang hrang kan siam ang a, Lalpan rem a tih chuan a thuthianghlim a inpawlna leh sharing na pawh kan la nei zel ang. Ni leh nuam le.